Pekin lo lawm ila. Zonet Treasure Award 2024 Best New Artist Lengzem dawngtu chu Zothana! Van lawm ve. A hmasa berin leh a pawimawh ber Pathian he dinhmuna min dintir theitu leh damna min petu Pathian chungah lawmthu awm se la, kha tunah ka rawn nawn chho pawha ka rawn inchhui deuh lawm lawm a, damna min petu ka tih khanin kan sawi zau deuh lawm ang a, nikum lam khanin thlaruk chhung ngawt mai zengin kal thei lovin ka awm a, doctor te pawhina mihring thiamna lam atang chuan kal thei tawh lo tura ngaih ka ni a, mahse. Engkim ti thei Pathian chuan a ropui zia keimah kal tlangin a lantir a, doctor te hma mai ni lo, Zoram mipui te hma min dinchhuah tir leh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin, helai hmunah hianin mi pakhat he award ka dawn theih nana mi pawimawh em em mai koh chhuah ka duh a, khawngaihin Danny Vanchhawng kha a thut hmun atang khan lo chho sela. He award hi he stage kan din chhung tawi te hi chuan a kutah hian ka hlan leh hrim hrim a. Ani hian kawng engkimah min pui a, ka sawi tawh ang khanin ka chak lo em em a, khan kawng engkimah khanin ka chak lohna ah te ani hian min thuam mawi thin a. Ka tla ka kal theih lohna hmunah te anin min kalsak a, engkimah min puisak thin a. A hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni hetlai stage kal tlang hian. Tin, a hla ka sak thin Vanzara a hnenah lawmthu ka sawi dawn nin phal takin a hla te min sak tir thin a. Tin, Tluanga Hnamte West End Studio U Tluanga kan ka hla neih tawh pahnih te a hnena record ve vek a nia. A nin that takin mawi takin min record chhuah sak thin a, a hnenah lawmthu ka sawi bawk a ni. Tin, Zonet chhungkua te heng award min buatsaih sak hi keini artist te tan chuan a hlu em em a, in hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh e. A tawp nan ka tan hian Lalpa a tha em em a ni, ka lawm e.